Voina chuan the short movie kanen chun som lenga episode masa khan bajian rabbit demon kha dark soul noya tia hret chho thu le kholama man mota kena let le ti kan thlir khau towa mase kho va thlen chuan rong tam tak alo let towa rabbit demon chuan boboi kha lo manin ai lai chu bajia chuan awa mu man chiani alo mutu wanu chu agil rona hleya bajia po chuan boboi chu ngai tu chuakin ami thla an hun man to te lo langa a thinarim hle ni khomi puite ven hi mai tiam nuwa an hret lo atlan po le tuma wang chuan rabbit demon chuan minep takani thua soya bajian tlan po tum wangani tian hret chuan khomi te chuan makan lo ti hleya bajia chu thinrimin awa be pheya mase bitam takai to wangin rabbit demon chu lo chak to hle ni thil thenga wang chuan an kho tu pa po chu in thiam theiloin boboi le midang thina chan chu ama ngaya rabbit demon chu awa be ve ta ni mase mi khring pa ngai tan ani ang demon chu ne ngai na lo wangin ol sam takina lo mana ai le ta ni bajia chu thinrim taka ron tho chuk la in rabbit demon chu ron be le a abulvela energy chu la khomin na takena nek thlok ta ni mase rabbit demon chu ron nuin aron beilet velea mase bajia vun chu achai ma wangin engatan vakalo ngai lowa rabbit demon chu nek klum ta ni chumi nu chuan miawi chu avapan vata ani po chu lo hliam na hle ni khovek him tura ain tiam laya alo tlan po wangin miawi chuan a fanu thina bajia chu mo puwa angai dam lo tur thu soin akut chu chela bajia chu an chia lo ta ni chumi nu chuan thizuin khomi ta chu bajia chunga chuan an thinrim hleya bajia chu in thiam lo takin atlan po le ta ni bajia chu tluin miawin akuta chelna khan thuziak makta kalo ombok bailanga chu ron lang vele in mangche lo nei meka amu manga chuan sawa thilai te hmulein dragon putarin ziawe beilai te hmuwa a master kha matlalai te kha hmuin khoi demon te laka ziawe ven hi batum lai te hmubok mase mu manga chuan ziawi chu vek him theilowa bailanga chu agil ro ha hle ni rilgona taka tra lai chuan dark aura hian aron hual thuta khoi demon te be chun zama tum lai chuan bailanga chu ron har chuak le thutin a mel chu lo hlawom to hleya ziawi po chuan makati hle ni bailanga chuan ziawi ven him theilowa hlau luata dark soul ten an ne zela lo nia sahela e chak huam bok bailanga chuan ziawi chu kalbo turina khila sahela e chak ema wang chuan ama le ma chuan se ta ni mase ziawi chuan bailanga chu pan hnai zelin vabeng dai kham atuma bailanga chuan ati nat pal a hlawa wangin kalsana tumani mase ziawi chuan bailanga chu hlau du loin afa pan hnai zela vakwa thein eternal fire chuan bailanga chu abeng dai deuh theya mase chuti lai chuan tiger demon i huwa kha ron thleng veya a hmui chu lekin an pani chuan ron ei nge tuma chumun chu sapel na ramani thua seibok bailanga po chu lo in ring ve khala mase i huwa chuan olsam takina va hamson theyani chumi nu chuan ziawi chu pan hnaya mase bailanga kha aron thleng vele mana anin beita ni i huwa chuan in ram siam pui tumin ziawi chuan in sem thei rang thua soya mase bailanga chuan sahela e ngai lo thu le
ai ngai don lo thua soi ve thunga anin be le ta ni bailanga chuan a hne lo deuh zawka i huwa chuan hlataka hnek thlawk lein ziawi chu pan le a mase bailanga chuan a ron ti buai le hman zel thung Tiger Demon in bailanga thatum lai chuan bailanga chuan a hun kal to kha chuaka Tiger Demon nen chuan anin be to thlata hrian na ne ni bailanga chinghe pa ngai mai ni la in i huan nen chuan an lo in sual towa chu hmuna chuan mai chanau pang pakhat lo om vein bailanga thian thata ka nia chu tlanga chuan a bo ani kha sakei be po kha mi hringa lo chang ve thei to lo nia i huan thalo lo tum lai chuan God of Art kha ron chuak le thutin bailanga chu ron pui le a God of Art chu bailanga mi hring thian nu ni thin thlarau lo piang non le lo ni hun kal to lo lang le in bailanga chu chinghe pa ngai ni a me chanau pang chu nei tur te lo pe thina ni ni khat chu no pang chu tlang pakhata bowa sakai i huan e tum lai chuan bailanga chu ron thleng man hlawin a ron venga sakai chu kal son tange nge ni mase anin hliam na dun ema wangin no pang chu thi thawa bailanga thung chu Zewi Holy Fire khana ron ti dam han khramani a boina lo in rol ve wangin i huwa chuan God of Art chu be zui ngala olsam takina rap che theni bailanga na thian hlui le ama pui thin tu i huan na sataka soi salaya mu chuan a thin rim hlea a thin rim na chuan changna tam tak ron pein i huwa chu be le ta ni tuntuma chuan osam takina hne thei towa i huwa chuan hliam na toy ma wangin chu hmuna tang chuan a tlan bo ta ni chumi hnu chuan bailanga chuan God of Art chu va pan fata alo hliam nat ema wangin dam chuangai na omlo ani mase God of Art chuan mai chanau pang ani thin lai bailanga nala khret renga wang chuan alom hle thua soya God of Art ta chan tira tangin bailanga chu ven reng thin thua soya apui theina pianga pui thina ni Kaminia Zewi Eternal Fire of Khan may chanau pang tharau chu God of Art ta chan thei pha bailanga le sakei i huwa po kha mi hringan chan thei pha lo ni Zewi Power chu arin phak ba ka chak thua soya bailanga le Zewi chu in cheltirin bailanga chu Zewi veng him tlat turin a hrila chumi hnu chuan muang changa thizuin bailanga chu mangang hle ni i huwa po chu lo hliam na hle a kalpo kal chun zom thei to loin leya tluwa chu vele demon chika theron chuakin i huwa chu ei tumin an ron pan hnaya masen ei ma chia chuan i huwa chuan alo be thuta an vai chuan thatin an mani zok chu eya churam nuai dana chuan a chak lo zok te chuan ei an tok thina ni a hliam te chu ron dam le veka bailanga chu vurama a ching hmu kha ni ti kha chuak vein va be le nge atuma thingkunga chuan han lon chhoin ring takina awa awi chu bailanga te po chuan lo hrein chuti taka dam thale chak chu makan ti hle ni Zewi chuan an tlan chiat vata ngai thua soya mase bailanga chuan churam hnuai chuan i huwa chu an tlan bo san theilo thu soin an ti theiom chun chu beile ta ni thua soy ni
reipo liam main bailanga chuan I huarim chu khelea ron zon tu pakhat chu lo ham tlain ma se mountain demon mai lo ni ma se I hua chuan ron be zui le ngala an pahnih chuan an in sual le ta ni bailanga chuan changna chansa nei lo thua soya achan chuan chakna ber chu sahela nei atanga an nei ani lain bailanga chuan sahela ei ve du lo wang ani I huan thatum lai chuan zewi khana ron hlap thuta I hua chuan a thing chu lo dang ma se che zuina chang a khrelowa zewi eternal fire wang chu ani chuti lai chuan bailanga khana ron be le thuta bailanga kutchu I hua chuan a lo man sak le thuta na taka nekletin aron nuya atira ron be tu mountain demon kha pangang demon ho ko chuna na chacha alo nia relo te a pangang demon ho chuan bailanga te chuan ron hual ngala chung pangang te chuan thisen riman pan zel thina wangin mountain demon thisen rim kha an ron hria lo ni bailanga te chuan an theito pin an lo be let veya zewi chuan bailanga chu a hlap fu pal thuta ma se tho chuak le vat thei thung anua chumna satak hi ron zingin anin mutha thei to lowa chu hun chu I hua chuan man tang kai lo tumani bailanga chuan a hnunglama omzel turin zewi chu khila I hua thom omna lama avatlan pheilai chuan pangang demon ho khan zewi chuan lo man thuta zewi chu mangang taka awin bailanga po chu tlan let le vata ma se I hua khana ron be thut thung bailanga chu a hliamana to em wangin a tho chuak mai thei to lowa zewi chu pangang demon chuan an tol ta vek ani ma se lei hnuaya lupui main I hua chuan pangang demon chu a vapot bung le a zewi chu ron tla chuak le in I hua chuan zewi chu a chan pul ani thua se ni chumi hnu chuan mong chang in a vapan hnaya eternal fire chu ei nge tumani I hua chuan power chak tak ane wangin zewi chuan a chakna chu midang puinan mangjok turin a lo khila ma se I hua chuan a thu soi chu engatan ma lo ngai lo in zewi chu tha tuma ma se bailanga kha alo in do le man thung zewi a fen renga wangin I hua chuan bailanga chu aning to hleya atlo thal le ngal top bok ma se bailanga chu ol sam takin a ron tho chuak le a enganga na pun soi sa se zewi veng him tur chuan a ron tho chule zia tur thu sein tiger demon nen chuan anin be chun som le a bailanga chu ma ai na lo chak le to hle a chan chu zewi ven him theilo a hlau luata dark soul chuan a hne tel tel wang ani zewin bailanga powar mu chuan makalo ti hle a hliam te chu dam le zung zung bok I hua chuan a ron be phei le a ma se bailanga chuan ol sam takin a lo hne thei to ni bailanga taksa tang chuan dark aura chak tak he ron chuaka bailanga taksa pumpui chu a wolf tharau chuan a lu kha trap to ni
Dark Soul in a lua tela wang chuan I hua chu avapana asa e chak hle ni ma se ei ma che chuan Zewi khana ron awa a thinrim na chu beng dai sakatumani a chan chu bailanga chuan voi khat po mi ai ni chuan Dark Soul thun hue tang chuan atal chuak thei to don lo ani Tiger Demon chuan ama ei tur le a chakna chu ti pung turin a lo khila ma se bailanga chuan a e ni chuan Zewi chu aveng him thei to don lo tia khiat chu wangin in control kham kham atuma Zewi po chuan beng dai alo la tum ve sel bok bailanga chuan a thian sawale a master te Zewi te khiat chu chuan ama Dark Soul om chu beng dai theya sawa dragon thlakau nen chuan in buk tok chena om tir the ani Zewi na mu chuan a lo hlim hle a ma se Tiger Demon chuan makati hle thung a chan chu aul thlakau le Dark Soul a thunun thei wang chuan nia ana hiala ngai ani a nu loka hliawa wang chuan ni kho kheloin a om zuya Zewi chuan Tiger Demon chu a thimai don tia khriata wangin a thisen in tirin ti damatuma ma se bailanga chuan lo dang fatin an mani thatum tu ani thua khilani ma se Zewi chuan I hua thi chu la hun lo ti le ala tangkai don ti khriana maktaka nei thua soya a chan chu I hua chu bailanga angchia a holy fire wanga mi khringa chang thei ani wangani aka chuan a thisen chu farlutin I hua hliam chu muang chang na ron dam le a atuk zinga chuan I hua chu ron har chuakin an lo phuar beta ala thilo chu makati hle ni lo phuar betu chu Zewi kha lo nia Zewi chuan anu na chan him sak thu khilin fel taka om to turina khila ma se I hua chuan a thei vele ai tur thua soi ve thung ma se Zewi chuan vapan hnain I hua chuan a ma ala khriat ngai mi lo feelings makta ka ron neya Zewi chu hlauna le zana rewa ne ni anuwa chuan a mita po ain ngam to lowa kun hniamin a thu pek chu a za tur thu le a zom tur thu a soya Zewi chuan ti tur tuk ngalin Devil's Patan zin konga bailanga nen chuan veng him zel turina khilani bailanga chuan ron pan vele in Zewi be tum le ni chuan a thangei to tur thu wa khila I hua chuan bailanga chu ala ngei theilo ni ma se Zewi chuan a lua lo ben sakin an kal chun zom le a bailanga chuan I hua chu an ringam tak tak theidona mi azota Zewi chuan I hua chu ain thak danglam thei thu soin apian tirata ram hnuai a chawa huna manga an zir deuh hnu chuan mi hringpa ngai anga anun thiam ve mai tur thua soe ni a hnu dewa chuan an pathum chuan man lai kho pui hlui to deuh hian vathlenga an master khan chu kho chu hmun himani thu lo khil towa episode 19 chu top ta ni